LPS The Friday Show thlirtute chibai vek ule JC Mawite ka nia. Tun tumah hian kum 2022 a Mizo Idol T Vanlal Hmangaih Hmangaih interview na kan rawn nei dawn nia. Thlirtuten hmuhnawm min lo tih ngei kha kan ring a. Zaninah hianin zawhna hrang hrang kha kan rawn zawt dawn a ni. Thlirtute a hmasa inkar tawp hun nuam tak hmang theuh turin Duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Awle, zaninah hmangaih kan studio ah ei i rawn leng lut a, i hun chep tak karah tunlai phei chu zaithiam hrim hrim bakah nangni a bik te phei chu in programme a full em em tih te kan lo hria a, zaninah interview na hun tha tak mai min pe a, kan lawm khawp mai a, a hmasa berin enge i pian leh murna tih te, nu leh pa te i la nem khawi veng nge in awm tih te pawh kha tha i tih ang tawk khan min han sawi sak la tiraw. Kei pawh The Friday Show ina min lo thleng thei hi ka lawm em em a. Chuanin ka pian leh murna chu keimah keimahni hi Chanmari West ah kan khawsa thin a. Ka pu, ka pi, ka ni, ka nu, ka pa, ka nau a nia. Chuanin pahnihin pasal an nei tawh a. Chutah chuan chuan Civil Hospital ah ka piang a, aw chuan hmun dang awmna em em kan nei lo, Aizawl ah ka sei lian a ni deuh ber mai. Ni leh zaithiam inkawm kan ni bawk a, in zawt nghal tawp ta ila. Engtik atang nge i zai tan tih kha? Zai tan hun hi kum sawm vel bawr, sawm sawm pakhat sawm pahnih vel bawr aniang biakinah Ka zai ka zai ṭan a. Ka rilru a lo awm chu biakin i tih khanin stool vel hian dawng a kha khatiang chi kha. A niin ka hria. Ka la recall ka recall thei aw ka dingin ka hria tih angah chuan maw chuanin i englo ka hla sak pawh enge kha The power, the power of your love kha Mizo tawng khan ka sa. Ani chu chuanin ani le enge nangmahni in pi leh pu te velah te pawh ni se zaithiam te in lo awm ve reng em hetiang khawp a zaithiam hi chuan chhun tur hi i neih that ka ring tlat. Aw um Ka ka nu te lam leh ka pi te ka pi leh ka pu te lamah hian awm. Ka pi lamah hianin hei hmun siami an ti mai a Ngopa khua a nia. Chu chu a zai nasa hei an ani chu folk song lampang a sa nasa ta. Tunah hi tunah hi chuan a zai vak tawh lo a. Chuan hei ka pu te pawh hi an tlangval lai te chuan hei engtin nge niang hei band Te naute hi an din a, chuan hei an zai ho an ang chi te khan an nei ve a, music te pawh a thiam ve thin a tlangval lai chuan. Chuan hei ka nu pawh hi a zai ve zeuh zeuh chu an tia, mahse a zai tak hi chu a thiam ve tho. A thiam tur a ni tawh a, a thiam dan atang hianin a hriat mai. Chuanin hei interview dangah te pawh ka lo en ta, Enge mahni mimal ang hi chuanin lar chhuah a har thu a har zia ang chi te nangmahna i lo fight nasat zia te pawh kha kha zawng zawng kha chu ka zawt dawn lo che amaherawh chu chuta ka hriat chak a chu kha i interview danga i sawi tho kha a ni ta Mizo Idol emaw Youth Icon emaw eng emaw awm hmasa zawk zawk a ka tel ang kha i rawn ti ta Mizo Idol ah kha a rawn hmasa ta i rawn tel ta chiah ta Mizo Idol ah pawh chu i rawn ni ta chiah bawk a kan lawmpui che a khami i zin kawnga kha a zawng zawng chu ka zawt dawn lo che. Amaherawh chu i thawhrimna eng angin nge Mizo Idol ni tur khan nangmah ah i beih tih lai taka kha hriat a chak awm ka ti min han sawi sak teh aw. Umm ka zaina a rei tawh a, tu tla tum sawm sawm pakhat vel bawr atang khan ka zai tawh a hei ka ka sawi zing tawh viau na chu tunah hian hei New Hope a ka luh thin lai atang khan hei ka zai chho ka zai chhohna kha rei tawh lutuk a. Umm englo. Struggle ti dawn ila school tha ah ka lut ta hei khatah khami school ah khan lut lo ilang chuan tih em em hian ka zai nasa lo ang chuan chu music khan tui lutuk a nih chu New Hope ah khan zirna piah lamah khan kha kha Keimah keimah tan chuanin ih hei ka zai tuna tun dinhmun ka thlen theihna bulpui ber pakhat a ni ta ka school luhna kha school luhna hi a pawimawh ve ka ti lutuk a maw khat atang khan keimah experience atangin entir nanin program neuh neuh hei keimah a insawi luh hei reality show angah hian ka la tel ngai lo nih chu umm. Hei salvation kan ni ta, salvation a division in zai in tih siak angah te khan ka tel ve tawh tak thleng sang lem chuang lo a chuanin ih chu chu ka zai in tih siakna tel hmasak ber ania chuan hei college ah kan lut a big contest band contest angah te kan tel ve a chuanin college. Zai intihsiakna te kan tel leh a, chuan khatiang char char kha ania. Chuanin hei kan chhungkua chutiang hei hmelhriat kan ngah lo, hei midang chu hmelhriat an ngah a, ih chu chuan a produce thei che tih ang chi te khan awm thin ta, kei chu kei chu ka nei ve lo ta anih chu. Ka hei ka ka mawl tawp keimah kha chuan chu ih talent Pathian talent min pek a ni ta a ni. Ih kha kha ka ka zai tawh sia kha kha hei tih pun chhoh ve zel kha ka duh ve tho hrethiam em aw kha kha bul tanna tur kha ka hre lo a ih hei ka pu te lah ni se ih hnathawk pangngai private hnathawk pangngai ang chi an ni ta chuanin ih hei khatiang ang deuh neuh neuh kha kan nia chhungkaw eng khatianga min pui thei tu tur kha kan nei lo vang khan tiang lamah kha chuan ka struggle ve tawp a. Nangmah i tum nasa hle a ni maw? Ka tum ve nasa lutuk a nih chu chuan ka beidawng tep tih ah khan lockdown kha mi hei lockdown kha mi mi nawlpui tan chuanin ih eng nge engtin ka sawi ang hahdamna aw hahdamna chutiang ang chu mi nawlpui tan kha a ni ta mahse keimah tan kha chuanin ih hahdam lo in inzir nan ka hmang ka thluak kha ka ngaihtuahna kha a kal nasa hei entir nan college kan kal lai khan ta a ni lockdown kha chuanin Khatah khanin ka ngaihtuahna ka seng nasa lutuk a nih chu. A chhan chu lehkha hi tunah hian MA ka zir ta. Eng department ah nge? Psychology department ah tunah hian ka awm ta. Hei i van thiam thei em em min ti nghal nih chu. MA kan thlen tawh kha chuan mahse hei MA thlen viau tak chuan hei thiam te chu kan nei ve ta mahse thiam thei ka ni lo. Hrethiam em ka rilru a chak lo lutuk a nih chu. Khatiang te zawng zawng kha ei te hi ka hmu ve thei ngem aw tiang ngaihtuahna zawng zawng kha ka nei ve anih chu. Chuanin ih chu lockdown ah khanin ka ngaihtuah nasa tawp a chu nachina i rawn sawi ang tak khan idol emaw icon a awm hunah ka tel ang a. Chu chu ka hlawhchham anih chuan zai ka chawlh san ang ka lo ti ve hmak tawh keimah khan maw chhan chu hei kal dan tur kha ka hriat tawh lo vang khan chu chu a ni deuh ber mai aw. Ani chu i tum ruhna tin lockdown kha i tan chuan mi tam tak van duaina mah ni se i tan chuan van neihna kha a lo ni lutuk tiraw a tha lutuk tlat kha kha hei enge harsatna hrang hrang kan tawk thin a amaherawh chu a hmang thiam te tan hi chuanin khawi hmunah pawh hianin van neihna hi a lo awm zel a ni tih kha a lang chiang khawpin ka hria chuanin inelna hrang hrangah nichin te pawh khanin salvation kan nia thil hrang hrangah te pawh Bit contest ang chi te pawh ka tel tawh te kha i rawn ti ta. Experience chu i Mizo Idol hma pawh ni lo nei tih kha chiang reng ta a ni. Tah khanin hei inelna hrim hrim hi eng ang taka harsa, hau tak leh nuam ti ngei nih tih lai taka kha hriat a chak awm tlat. A challenging ka i maw ka tel duh ngai lo ka tih nih chu hei a hma a ka ni tena i A hma daih tua min push idol icon ah tel ve la an tih te pawh hian a inelna angah chuan ka tel duh lo ka zo lo i chu chumi ai chuanin mahni mahni anga lar hei mahni lar an awm hi khatiang angah khan duh zawk kha ka ti thla ve ringawt thin ta anih chu mahse hei competition kha a hei a a tough lutuk anih chu. Rilru zawng zawng nena pek a ngai a, mahse a nawm a nawmna a nawmna a awm tel tho ta. Ih zaimi tan phei chuan zai zai loh ah pawh thil hrim hrim ah khan theihtawp kan chhuah chuan ti mai ang tihpuitu neih that bawk a, tihpuitu neih that ti mai a mentor ka sawi na kha aw mentor tha kha kei chu ka van nei a, mentor tha kha ka nei a. Mentor chu tuna Mangheta Chinzah hei Even flow aw ena phuahtu hi eng nge phuahtu hi ni ta ka nei tha lutuk a ka van nei tak zet zet a chu chu a ni deuh a chuanin a ni leh maw ka hriat chak leh bawk a chu ka la zawt zel dawn che a voice exercise hi eng angin nge i lak thin tih hi min han sawi sak teh aw i maw frank deuh a sawi chuan voice exercise em em ka la lo i Sarva nghet min hauhna thin pawh nia. I a chhan chu a nachang ka hre lo naupan lai khan maw. Mahse chu idol a ka tel khan min tihpui aman min tihpui ngat ngat khatiang chi kha maw. A tough chu lo ah talent aw talent kha tel ve hrim hrim bawk ani chu tiraw nangmah khanin i thiam piah lamah khan maw. Sawi theihna ni chuang lovin talent kha chu a tel. Chuanin aw a lawmawm. Ani leh Mizo idol i lo ni ta a ni. Tun thleng hianin ti teh ang, kum 2023 thleng te pawh hianin tun kan hun hman mek a. Han thlir let vang vang ta la, eng angin nge i nun a vawn tih lai tak hi i nihna i rank khan eng angin nge a vawn che tih lai kha min han sawi sak teh aw. A hei hi umm a tam a tam lutuk a, hei mi hianin a love song sak vanga awm khaw loh tur a inrin ringawt ang chi hi awm a nih chu hei zawhna pakhat ka dawn pakhat min Hei ka min deng ve sak tu chu mi pakhat hian elo mi rawn pan a, i la hmangaih kha tiraw i ni zaithiam ka ti lutuk che ka lo ṭan thei lutuk che a khatiang chi kha a rawn sawi a chuan hnuah khan Pathian hla sa Pathian hla sa lang chuanin i a tha mawle Mizoram angah chuan i hemi ai hianin i nun hi a vawng bawk anga kha min ti nih chu a dik na chen kha chu a awm tho ta mahse kha kha min dek ve zer nih chu chhan chu love song sak chung pawh hian nun hi a vawn theih lutuk. Aw a va pawimawh em. Mahni mahni kan pawimawh hei mihring chu kan thil kan hmachhawn dan a inang lo tih chu a dik teh meuh mai mahse keimahniin kan tum chuan hei eng anga love song phir va ti mai ang sak pawn nun uluk tur nun a uluk theih ka ti kei chuanin hei a then tumah sawi chhan ka nei lo a love song sa nun uluk loh tum ringawt te khatiang chi te pawh khan an awm tho ta mahse kha chu an mahni nun anian thu ania mahse kei chu ka invawng hrih chu ka ti love song i sak avang khanin i nun kha khaw loh phah khaw loh phah ka ti lo keimah chuan mi mi na min hmuh dan chu thu hran ni ta mahse keimahna ka inhmuh dan chuan ka inhmu dik lo chuan min lo ngaidam ula keimah ka inhmuh dan chuanin chutiang a khaw lo em em chuan ka la khawsa lo in ka hria. Tin hei kan lo thui hnih lawk ang chinga i pawimawh ka ti em em chu gospel ni chung si pawh khan kawr a hman ve thei tho. Mi a gospel tuna mi gospel singer te khan an hmang ka ti na ni lovin kawr ah khan a hman ve theih tlat a chuvang chuanin eng ang mi pawh ni la zu zuar fapa pawh ni la fanu pawh ni la ka nun ka vawn tlat chuanin hetah pastor fa te ai khan Fel tak tak an awm rual khan an ni ai khan kan fel ve thei tho tih kha a lang chiang khawpin ka hria ka rawn tui hnih ve lawk a ni chu. Chuanin zaithiam i ni a, i zaithiam vangin scooty te in dawng a ni a, ti mai teh ang hei scooty scooty dawng tih chuanin mahni thawh chu a han ti tur chuan a harsa ve a ni, cheng nuaih man te a lo ni a, Mizoram ang atang chuanin kan income te han ngaihtuah chuanin thil harsa a nei thei tam tak an awm rual khan a nei thei lo tam tak. kan awm bawk a, khami ah khanin i indawng ta a nia, kan lawmpui khawp mai che a, zaithiam vang leh nghal enge thil dang vang kha chu thu hran lo ni se, i zaithiam vang hrim hrim a i dawng kha i lawmpui awm ka ti a, tah khanin hei ka rilru a lo awm ta mai mai chu tun hnu thleng te pawh hianin i la hmang tangkai lutuk dawn ta a ni, i khalh chang te hian i rilru ah enge lo lang thin tih lai te a hi a ho. Thirtu lam atang pawh a ho deuh viau mai thei a mahse kei chuan ho ka ti lo a i rilru ka hre chak. Kei pawh ka tan chuan a ho lo a ka nuna thil thleng tawh zawng zawng ah chuan a la ropui ber a nia. Chhan chu sawi phawng chuanin kan tunah kan dinhmun hriah chuan kan chhungkua chuanin hei kan nei thei lawk dawn lo ni chu chuan ka mamawh tawh sia keimah khan maw. Ka it thei lutuk a nih chu maw? Ka pu bulah khan bike hi kan nei ve a, ka puin bike a nei a, i hralh la, hralh la, kan hmang tangkai zawk ang hi kan ti thin nih chu. Ani tlangval lai atanga bike lawm ta reng reng, hralh kha phal bik tlat si lo maw? Chuan kha kha ka it thei lutuk kha hei awm ngaihna hre lo khawp khan ka in ve thin hi chu ka thil kan mamawh van hrim hrim bawk khan chuan ka dawng ka dawng kha a hrehawm na chhan pakhat em em chu a tirah khan ka khalh thiam lo nih chu a hei a Yamaha lamah pawh khan a inthlahrun nawm tawp a nih chu maw a hlim chhawng a hei khalh chhuah ve te kha a nuam ve hei an tan pawh ka tan pawh a nuam dawn lutuk a nih chu thiante hi lo phur theih tak nih chu maw tiang ah khan min khalh chhuah sak a chuang leh MZU pawh ka zu thlenpui ka thian in min khalh thlen sak a chuan ih ka la khalh thiam si lo kha hei ka it bawk si hei mina ka kawng sirah an khalh ringawt te kha i hre thiam em ka it ka it ngawih ngawih ta chuanin tihian ka han zir chho ta kan khalh a hei ka ka khalh lai reng pawh khanin Ih scooty hi chu scooter hi ka khalh ve ta mai chu ni sia hei chapo pui nana ka hman ka hlau thin a chang chuan. Chuan chu hei ka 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 zai mai mai lo ta a ni. Hei ka tha leh zung ka ka ti ve nasa a ni. Khami khami ka tih nasat avanga ka dawng a ni tih kha ka hre ve kur ta sia kha kha chapo chapo pui nana ka hman hi ka hlau thin a. A hma atanga i lo suang tuah i lo awh em em mai kha tia innei a kha a hlimawm dawn hian ka hre lutuk a maw. No words can express the feeling an tih ang chi khan ka awm. A nih chu. Chuan a ni leh maw Mizo Idol i rawn ni ta a, scooty te pawh i dawng ta a, kha Mizo khanin i reh eng nge sawmna kha eng angin nge eng anga nasa nge i dawn tih laia kha a tam thawkhat viau lo maw? Idol hnu khanin ka dawng nasa lutuk a nih chu. Mizo Aizawl chhungah mai ni lo district hrang hrangah Jubilee Biate tih te chuanin hei ka pu te Khuangopa tih te ka dawng nasa lutuk a nih chu mahse idol ka tel hma khan MA kha ka lo zir hman ta sia chu chu first semester kha ka zir tan ta chiah maw ka tel khan chuan khami kha ka zirna kha ka in concentrate nghal a ngaih avang khan a tam zawk chu ka hnawl. A chhan chu idol a ka tel lai khanin sawi awm a nih loh chuanin kan zirtirtute pawn min lo hrethiam se ih mahse hriatthiamna an ngah lutuk a nih chu kan HOD thlengin ih hei a vaiah chuanin min eng lo chuang lo a mahse an accept chuang lo a mahse ih ka exam theih tur tawk khan mi tih dan kha min hriatthiamna kha min lo neih sak a nih chu an fel hle mai aw an fel lutuk tlem ka lo sawi lawk ang a ih ka tel tih pawh ka sawi lang lo a first round second round third round pawh ka la sawi lo a chuanin fourth round vel chang khan kan senior te khan min lo hriat sak a chuan kha kha kan teacher te kha an hrilh ve leh chuan tikhan eng top top 20 ti vel 10 vel bulah khan milo tawih awm ve thin ta kha keimah keimah sawi pawh ni lo hre min min duhsak zia chu chuan chu chu ka ka exam theih phah ta kha kha khati khami min duhsakna kha ka rawn let ve ngai hre kha kha i a zawh competition zawhah kha chuan ka zir laiah khan ka in concentrate ve kha a ngai ta tlat ta khami vang khan program kha ka cancel nasa lutuk Eh, a chang chuanin ka ui thin, a chhan chu pawisa mamawh over lai ang chi te kha a awm thin ta. Mahse tih ngaihna kha awm vak lo, chhan chu lehkha zir kha a pawimawh ve avang khan. A va tha em. Tin maw, i chapo lo tia langin ka hria. Top 20 hmain an hriat pawh duh lovin ti teh ang. Hei, a then te chu top top 50 atang pawh ni se thawm, tun ka tawng lo haw lo sela thawm nei a, khatiang ang chi. Kha an lo nit ve tawh thin ta, mi lo tawi awm teuh a ni emaw khatiang ang chi ni lem lova mahnia inngaihtuah ngat ngat a thil i ti a, i kal a kha Mizo Idol zawh tawh hnuah pawh sawmna tam tak i hnawl ta a ni, ka lai i sawi a kha a ropui ka ti. A chhan chu mi tam tak chu ni se sum umin zirna khan thlahthlam mai thei, amaherawh chu zirna pawimawh zia i hria khatiang a, enge a larna ai mah a zirna i ngai pawimawh lai kha a pawimawh ka ti a, chulai chu I thang sualin ka ring lo nakin thleng pawh ni. Miten an hriatna che chu Mizo Idol atang pawh khanin hei kan chhut let vang vang ta, hla hlui cover kha a tam ta a ni. Amaherawh chu i cover kha rawn nalh a, satu hmasa te ai khan i rawn thiam emaw tih mai tur khanin i rawn sa nalh thei em em ta a. Amaherawh chu tah khanin ka rilru a lo awm zawk a chu nangma originality, i signature tura kha ngatinge i neih loh tih laia kha I ka rilruah chuan zawhna a lo awm a, tun thleng te pawhin ni ta se, hla hluiah chuanin hmangaih tih chuanin i sial zia chu a lang ta a ni. Amaherawh chu hla hla thlan chungchangah te nangmah i fimkhur tawk lo nge thiam tawk lo nge tih thleng te pawn rilruah khan a lo awm a, khami ah khan eng nge ngaihdan i neih tih kha min han sawi sak teh. Kha kha i ka keimah bik hi hei a tam zawk chu an nih tho ka ring a. Mahse ka hre chiang chuang lo a, genre em em khi ka nei ngai lo nih chu. Chuanin bakah hei music instrument hi ka thiam lo, ka sawi tawp ang a, mahse ka zir chuan ka thiam theih mai chu ka ring a, ka man hma ve in ka hria. Chuanin chu chu ka thiam loh miau kha chuanin hei play pah zai ang chi hei mahni genre duh zawng ang chi kha la ka ngai ka ngaihthlak nasa lutuk vang hianin ka nei lem lo nih chu. Chuanin kha kha Sarma Ngheta kha chu hei Sarma Ngheta hi chu mi zawng zawng hriat a blues tawp hre mah amah tawp hi chu chu khami. Blues khanin tian min kal chhoh pui ta a, kha kha ka genre ah khan ka hmang a ni mai ta a competition ah khan. Chu chu blues chungchang ka hriat tam phah a, hei nuam a chhung a hla chhung a che a hla thu a cheng tak tak chuanin hei sak a nawm zia te ka lo hre ta a. Chuan hei in hmuh ang khan ka hla tam tak kha blues rawng kai deuh vek a ni ta ka hla sak ho kha. A nih loh pawn kan blues kan her thin a chuan kha kha ih originality ang chu a ni tel tho in ka hria a mahse i sawi takah kha chuanin tuna ka hla dang i sawina angah kha a ni ta mahse tunah hian hei hla thlan hi a buaithlak lutuk a nih chu hla siam dawn hian chu chu kan ngaihtuah hei hla offer tu hi ka ngah lutuk a nih chu chuanin ih sarma a tirah phei chuan sarma ngheta nen hianin kan en kan ngaithla vek thin ta kan hlat sak tur kha chu chu hei kan duh loh zawng a duh loh zawng a duh loh zawng kha pawimawh ve chuan chu ka mentor ni vang khan khami a nih vang khan a chhan chu ka aw a hre ber ka aw ti mai ang amahna min shape sak tu a nih avang khan ka aw a hre ber ka ti keimah chuan keimah ai pawn tunah chuan a hre in ka hria a khami kha genre bus a ka kal kha hei ka ka inchhir chuang lo ta tunah pawh entir nanin ih tuna ka hla ho hi a hit lo ka keimah pawh ka pawm thlap mahni ka hla tih chhuah friend zone pawh kha a hit miah lo ta a ni mahse kha kha ka tah khan ka signature kha a lang ka ti ve tlat a friend zone ah khan maw ih hit viau lo mahse Khatiang ang chi zel khanin kalpui ka duh a nih chu keimah chuan signature neiin pawimawh lutuk. Mahse a theih lohna chhan chu mi idol title ka nei ta a, min support tu tam takina an duh zawng an rilrem zawng kha ka music kha ka pek chhuah ve kha a ngai ta a nih chu. Khami tak kha tuna keimah min la tibuaitu. a ni ka ti lo thei lo a. Amaherawh chu maw tah khanin i huaisen ka ti. A chhan chu ka hlawhtling lo i tia kei chu i hlawhtlinna ka hmu tho a nih chu. A chhan chu friend zone te pawh kan sawi thleng ta sa sa. I mi tam zawk hi chuanin viewers ah kan buai a. Amaherawh chu tuna i rawn sawina atang kha chuanin i duh dan te a nangma signature i neih theihna tura bul i rawn tan lai kha pawimawh ka ti. Kha kha kal tlangpui rawh nakinah Hei in lar tawh sa ti teh ang, Mizo Idol atang kan rawn hre tawh che a, chuvang chuanin nangmah i signature kha tun atang a intuh bek bek anga nakinah kum hnih thum a liam chuanin ti teh ang, tunah te pawh ni maithei kha kha chu hriat loh ta kan hma hun kan kan hmuh theih miau lo vangin kha kha nangmah ti nangmah chho tu tur niin ka hria, thil thar tur niin ka hria tih kha kan rawn tui hnih leh lawk a ni chu aw. Chuanin friend zone ah khan Tawi te lut leh ta ila, hei tunlai hianin Siali tih te aw mahni lawk te pawn her ler i rawn ti chhuak ta. Home a neng khan engtin nge in inhriat tak daih tih a kha hla chungchang velah te pawh khan in ni ta se aw a rawn hit nasa mai sia hriat te pawh an chak ka ring mi dang te pawn. Kan inhre tha ve thawkhat a englo kan intern Intern field work ti zawk teh ang. Kan field work tihna ah hianin a ni pawh a zir lai avang khan a rawn ti ve ta, a rawn ti ve a nih chu. Tang khan in tawng ta a. Kha kha kan field work tihna a an director ka sawi sual loh, ka sawi sual chuan min ngaidam ula director ka ti mai ang a. Khami khan min introduce ta a, hei a creative a thiam reuh lutuk a. Hei in interview ah khan a sawi nge sawi lo a sawi lo in ka hria a hei khami in inbiak bak kha thiam a ngah tawp a nih chu hei ka amah a interest ka neihna hmasa ber chu ih hei word pathum hin pe ta nih chu hei word pathum hi a zawt ta nih chu maw director chuan chuan eng nge chuanin love ta se love joy peace ni ta se khami pathum hmang khan hla pakhat kha phuah chhuak Thiam a nih chu. Khata tang khanin hei ka interested tawp a nih chu mah khan chuan ka ti khanin amah pawh kha music ah a tui thu tih vel kha min hrilh chho ta a. Chuanin friend zone hi mi rawn thawn ta a nih che hla pakhat hla ka phuah a ka lo thawn chhin ang che aw min ti ta a nih chu chuan friend zone kha mi rawn thawn ta. Chuan ai ka stick version tuna a tuna ka version tih loh zawk version dangin a rawn thawn ta a nih chu. Ui nalh ka ti lutuk a nih chu. Ih A hla thu ah pawh ka cheng em em lo, a thluk a engkim a vibe kha ka duh tawp a nih chu i hre em. Chuanin i kha kha elo Sarma ngheta kha ka hrilh a nih chu. Chuanin Sarma Ngaihtate nen khanin khata kan field work tih director te nen khan an lo inhre tha tawp a nih chu. Chuan khata an director khanin a lo inhmelhriat tir ve a, Home-a leh Sarma Ngaihtate chuan tikhanin Home-a pawh khanin music te kha a then a, chuan Sar khanin hei hi hmangaih hla tanin ka it khawp mai, chuti khati i sak tir la a ti na chu phal lutuk Home-a chuan engmah englo na ni lo chuan min sak tir ta. Chutiang chu kan intawn chhoh dan chu a ni ber mai a. A ngaihnawm hle mai. Tin, nakinah hla dang te pawh la thawk dun leh ula tih kha a chhan chu tuna i bul tanna nangmah signature tura rawn pian chhuah theihna tur khanin i rawn kal tlangpui ngam a. Hei thil reh reh chu bul tanna a hlawhtlin nghal duai theih lo a ni ta. A ni delh delh Mizo hlaah chuan a tlangpuiin min lo ngaidam se a ni delh delh ang chi hi kan duh deuh tlangpui amaherawhchu nangmah Enge nangma style ah ti mai teng i rawn kal tlangpui ngam hrim hrim a te pawh kha i huaisen ka tia i hlawhtlin leh zualna tur ni chin a kan sawi ang deuh khan niin ka hria. Chuanin hei zaiin hmun hrang hrangah te in kal thin a, kan hriat chak leh chu zaithiam hian an sawi leh thin a, hei enge sawmna chungchangah hian in dawn tih te pawisa in pek that duh loh Tih te hi an tawng fo mai a, hetiang ang chi te hi i lo tawng ve em? Enge sawmna hrim hrimah te hian ngaihdan i lo neih ve tih a te pawh kha i zaithiam dang te tan te pawh ni ta se Mizo Idol i ni bawk a min han sawi sak teh aw. Indon Mizo eh ka hei ka sawi inthlahrung a chhan chu music Mizo music industry ti mai ang. Hetah hianin ka ka tir avangin ka sawi confi ngam lo a nih chu. Ih hei a keimah aia lar daih te pawh hei hman atanga lar tawh te pawh an awm ta. Zah chungin ka sawi anga tuna ka thusawi tawh hi ti mai ang he eng vak mah ka sawi dawn chang lo na chu hei mi mi rilru ka lo ti ti kha lo ve. Elo kan artist kan hlut dan hi kan kan hlut dan hi Ih hei kan la hlut lo ka ti Mizo ah hian a chhan chu price in dawn ang chi te kha hei ka ka tawng zing a nih chu keimah pawh hianin entir nanin chhungte chhungte kuata hi chu awm tur a ni ta a nih chu mahse ih hei tlema Ih min hre chiang tu te chuanin ih duhsakna avangin kan piang che ti khan tih zawk awm tak tih te kha ka tawng kha ka lo ka lo ngaihtuah ve mai mai nih chu. A dik khawp mai te rawh. Aw a thenah phei hi chuanin hei an nei tih hriat reng hre em ih min dawn ngat ngat ang chi te awm a hrehawm thei lutuk a nih chu maw. Khatiang ang zawngah te midang pawn an tawn vek ka ring a, keimahni tana sawi chhuah ngam tawp si lo, kan sawi chuan min pe dawn a nih chu, mahse keimahni kha engtin nge a hnu lama min sawi leh dan tur kha hrethiam em kha kha tak kha hming chhiatna siamtu pakhat a nia, keimah lo ngaih ve danah chuan a dik lutuk tah khan maw i tlem kan sawi bel leh duh bawk a chu a sawmtu te khan zaithiam kha sawm lo ta se program kha a nuam dawn chuang si lo a, chuvang chuanin i kan sawm ngam a nih chuan thlirtu te pawh kan sawi duh ve a chu. Kan sawm ngam a nih chuan an ret ang khan pe mai ta ila, kan pe ngam lo nih chuan zaithiam kha sawm lo mai ta ila tih rilru kha kan put a ngai khawp in ka hria. Rilru changkang leh zual kan pu thei tur a ngai ang. I zaihlawh atang hian sawma pakhat i pe ngai em tih min han hrilh teh. Ka zaihlawh hi ka chhungte hi ka pe vek zel a, ka pe vek zel a chuanin ka ka pocket money a ka mamawh tur kha ka dil leh leh thin ta. Chuanin ka chhungten sawm pakhat chu an lo buaipui thin a, kan kan la pe deuh zat zatin ka hria, ka hriat sual loh chuan. A tha lutuk kha kha a ngaih pawi ka ngai pawimawh em a, a tha thei a tha thin khawp mai a ni tur awm dik tak i lo niin ka hria, ngaih pawimawh tur i ngai pawimawh a ni le nichin khan kan han sawi deuh zuai tawh a, Mizo Idol ah te pawh Pathian hla i rawn sa ta, tin a hma pawn Pathian hla i rawn sa nasa ta a ni. Nun vawn leh vawn loh chungchang kha chu ka sawi eh ka zawt tawh dawn lo che a. Lengzem Mizo Idol ah pawh bul tan nan Pathian hla in Gospel in i rawn tan ta, a hnuah Lengzem in i rawn ti leh ta. Tah khan enge mi hrang hrang ina i an lo ngaihdan ah te sawiselna te i tawk i tawh phah nasa em tih te pawh kha khami chungchang ah khan Lengzem leh Gospel danglamna ni hriat thleng te pawh kha ni rawh se zawhna kha zau deuh maithei min han sawi sak teh aw. Hei hi mak ka ti a, a chhan chu sawiselna ka dawn nasat ka ti ka rin teh reng nen min support tun tam zawk a nih chu. Ka ka pu pawh Kohhran upa ti mai ang khatiang chi kha local officer ang chi ni ta, ka papuia pawh Salvation Army officer a nia. Chuanin ih. Hei ka pawpui te phei chuan min ṭan hei min tihpui nasa lutuk ka lengzem sak leh sak leh nga tan man ngai lo. Chutiang khawp chuan min tuipui nih chu. Chutiang chiah chuan ka chhungte dang pawh chuan min ka chhungte ah chuan buaina ka nei miah lo nih chu. Midang chu ka hre lo a. Mahse chu khami lengzem ka sak vanga chutianga min en hrang. Pakhat chu ka hria. Mahse chutiang em em chu an tam lo. Chumi ina an tam lo i tih ina lang chiang em em chu i nun i nun in a zir tihna a ni mai tiraw. A chhan chu hei gospel chuanin gospel kawh chu kan hria lengzem chuanin tlema a kawh chu a dang ve deuh a ni a khawvel dan leh thlarau ina a inpawl dana kha a danglam deuh a ni. Amaherawh chu khami ina nun in a zir miau chuanin nangmah pawh demtu che an tam loh na lai taka kha i nun in i nun kha i uluk tihna a ni mai. Mahse kha kha a langin ka hria aw. Tlem sawi sawi tel zuai ka duh chu hei gospel gospel sak hi chuan hei feel leh feel loh te a inang lo ve a inang lo ve nih chu gospel sa a in hei an in an in pek miau chuanin an hla sak kha a nung ve thin ta ih kha kha chu ka hre lo le a mihring a zir tho ka ti a hma khan ka sawi khan comment ah khan an rawn sawi zuai a ih chu chu ka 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 pawm ka tawmpui tho tih ka rawn chhanna anga mi lo ngaihsak theih chuan kha kha ka pawm ve ve a side ve ve kha aw. A nih leh Zaimi i nihna angin hei mi tam tak chuan zaithiam te an chak ve a, amaherawh chu tam tak zai zaithiam zaithiam chakna zawng khan hlawhtling kher lo ta a ni. Tah chuanin eng nge zaithiam i lo ni ta a, tunah hianin Enge Mizoram hrim hrimah hianin ih mahni intun nunna eizawnna a ni ve mai ang chu. Nangmah pawh tunah zirlai i la ni ta a ni. Eizawnna tuna i i tawn chin atang hian eizawnna tlak a i ngai em tih a kha. Intun nunna atan khan a tlak in i hria em tih a kha zai a kha. I hlawhtlin tih ti mai ang. A harsa a A harsa lo ngin lang mahse a harsa ve a nih chu kan han luh chilh chiah hian ti mai ang. I mah i eizawnna tan hianin a la tlak dawnin ka hria kan ramah pawh hian mahse i a mipui te in kan zir a ngai ka ti. Kei artist te min puih theihna tur khan Chu entir nanin tunah chuanin a hit an hla a hit chuanin hei pawisa an ngah teh mai mai sawm ngan an ngah teh meuh mai mahse chu ka sawi ang a tunah hian artist tam tak originality nei rawn la hei underrated lutuk an tam lutuk a nih chu khang ho kha hlut nachang kan hriat hunah chuan Mizoram industry chu khitah la awm theih ka ka ring keimah ngaihtuah ve danah chuan a hit ringawt min buaipui sak lo va hrethiam em keimahni ina kan an danglamna te kan danglamna kha min hriatpui theih chuan entir nanin tuna ka duh ka zawhna tam ber pawh ih min nawlpui sak theih sarawh a hit tur ngaihtuah ve rawh tiang che ka dawng nih chu kha i nachin a i sawi ang khan originality awm thei lo kha tiang ah kha chuan hrethiam em a in ang pet pet ang ah kha chuan tiraw hit pakhat kha chu awm hei hit pakhat pahnih te chu awm ve se chu a tha tho ta mahse chu ka sawi ang chuanin keimahni hei kan uniqueness na kha min en thiampui theih hunah chuan khitah kan la awm theih ka ring music ah hian kan hniam lo. Mizo hi kan hniam tawh lo lutuk. A nih chu. A ni le maw hei i lo suang tu ana ti teh ang. Tunah chuanin Mizo Idol zawnga inkawm kan ni bawk a. I dinhmun a sang bawk a ti teh ang. Nangmah hrim hrimah music industry ah pawh lo ni se kan dah sang che a. Enge Mizoram chhung ringawt hi i focus nge ram pawn ang chi te hei zai han chak na ti teh ang ka aw hi ram dang hnam dang hian hre ve se lo ngaithla se lo feel ve veng veng se tih ang chi rilru te kha i nei pha em tih lai a kha hriat a chak awm riau mai i duh i induh khawp lohna te pawh lo ni ta si a. Ka dream ka hei dream ka ka nei ve thin a ti mai ang ka nei ve hei mi tam mi dang pawn tam takin an nei dawn tho ta Mizoram pawn India pawn a zai hi ka chak lutuk a nih chu ih kei keimah ka insit hei ka ka insit tel deuh thin a nih chu chhan chu hei tuna sap lar ti mai ang mi lar deuh deuh te hi hei an engtin nge niang an tha sia hei an duai lo ta nih chu khatiang zinga ka va inrawlh ve theih kha. Ka in ring ngam ngai lo hei ka in ring thiam lo ka in hmuh hniam lutuk avangin ti mai ang mahse ram danga zai chu ka ka chak over ti mai ang entir nanin ih hniam lutuk ah min lo ngaihsak lo ula entir nanin hotel angah te ti mai ang chutiang loh pawh english album emaw ti chhuak ila khawilai hmun emaw ih Bar velah te pawh lo ni ta se. Bar velah te pawh lo ni ta se khatiang ang chi hrim hrimah pawh khan zai chhuah ve te chu ka chak ve. Miin eng angin nge i aw an lo ngaihthlak a, eng angin nge an lo feel ve hrim hrim te pawh kha ti rawh. I la ti thei turah khan ngai ang kha kha. Ka chak deuh thin pakhat chu Broadway musical show angah hian ka zai thin, ka zai ve chak thin a. Chu teh chu ka sawi tel A tha lutuk nakinah hei ti teh ang tawng mawi lo ni lo se in kum tel a naupang a. Chuvang chuanin i let ti thei ngei ang tih kha ka beisei pui tlat che a ni. I lo ti thei ta ni chuan mi lo hre ve reng lo a nia tih kha kan sawi tel duh a nih chu. Chuanin eng nge inzawt leh ta ila tunah hianin hla thar i nei dawn tih te kan lo hria eng lam hawi nge nih dawn tin videographer ah te emaw engtin nge model te engtin nge in tih kual dawn sik sawi kual vel dawn kha hriat a chak awm tlat min han sawi sak teh a. Ka hla thar hi Interview hnuhnung zawk ka ka promise ang khan ka birthday a tih chhuah ka tum a. Engtin nge birthday? Nikua, November nikua. November nikua a. Tahan tih chhuah ka tum a. Chu kan buaipui mek a. Hei videographer pawh Zuala Zuala Langel U Zuala hi hman ka tum a. Kan inbe fel tawh a. Chuanin chu chu hun a tem tawh lutuk a. Hei Sarma Ngheta hi a lo buai ve bawk nen khan recording kha amah kher kha ka duh sia. Chu chu I Sarma Ngheta kha tih tir hei ka tunah hian kan ti mek a, i ka birthday chuan ka tih chhuah hman chu ka ring. Eng lam hawi nge ni dawn? Umm lo inthen. Inthenna lam. Aw inthen in ngaih tih vel te. Chuanin i thian thian hlui ngaih tih zawng pawn a lak thei ang a hla thu chu. A nih chu. Ka la daih kei chuan. Kha kha chu nia tuna kan video te in en lai mek hi chuanin a rawn chhuak tawh a. Chuvang chuanin kha kha tuna kan inkawm hun lai hianin an video hi a la chhuah miau lo vangin kha kha chu engmah kha kan sawi thei lo. Amaherawhchu tuna A a video music video thar kha comment section ah hian kan rawn pin sak anga hei hi a channel a ni a, in lo subscribe nghal vek dawn nia tih kha kan sawi sak nghal bawk a nih chu. Chuanin hmangaih Mizo Idol i nihna ang hianin ti teng a tawp lam hnaih ta ila miten i nunah lo hre ve reng se tih i nei em? 2 khat tal. Keimah a ka in keimah ka in thlir chuan ti teh ang entawn tlak em em ka nei ka neiin ka inhre lo a, a chhan chu chhungkaw pangngai ve mai atanga seilian ka nia ih manners ang chi te thil neih lampangah te chuan engmah chu kan nei lo a, ahh mahse hei insawi khawngaihthlak ka duh miah lo a, a chhan chu hei Mi mi khawngaihthlak zawnga tawng ka duh lo hei mi chapona lamah min ngaihsak miah lo ula aw mite hei mite khawngaih ka nih ka duh lo a nih chu a chhan chu ih ka thei hrethiam em hei keimah hianin ka fight chhuak thei tih kha ih min min hriatsak turin leh nangmahni pawna ka theih chuan ti ve ti ve khanglang ila ka theih chuanin in thei ve vek ah tih kha ka lo ka sawi ve duh kha khami question ah kha chuan aw. I nun strong zia a langin ka hria khami tang ringawt pawh khan chuanin enge lawmthu sawi duhna emaw eng emaw han sawi duh tawi te ang kha hun nei thil ti thin kan nih vangin min han sawi sak leh la chuan kan hun kan duh tawk dawn nia. Lawmthu sawi duhna tam tak ka nei a. Idol ka tel tirh atanga tun thlenga ka music min la ngaihthlak sak khawlaiah te pawh kan inhmuh a, ka duh lutuk che a, i music mahni i hla tih chhuah thar ka ngaithla a, kan vote nasa thei lutuk che a tia min lo tantu te zawng zawng leh ka music min lo hei ngainat sak friend zone te pawh min lo ngaihthlak sak a, min lo hlut tu te zawng zawng chungah Nangmahni bik, nangmahni tan bik takin lawmthu tunah hianin ka lo sawi tak meuh meuh a, chuanin ka la nei zel dawn a, hei ka la tawp mai dawn lo a, chu chu ka journey ah hianin min lo telpui zel turin ka lo sawm bawk cheu a, ka lawm tak meuh meuh tih kha ka sawi duh a, chuan plus ah zanin zainah hianin hei. Min sawisel nasa bawk a ti mai ang. I in uluk ngai lo te min ti min ti thin bawk a. Zainah hian hei pangngai taka ka lo lan ve theihna chu Amore Beauty Salon a ni a, Khatla ah khian an awm a. An chungah ka lawm em em a, hei pangngai takin in hma ka lo lan ve theih phah a. An fel em em a, dawr an nuam em em a, facial massage tih zawng zawng an theih vek a, lo pan ve theuh turin ka lo hrilh duh bawk che u a ni. A lawmawm hmangaih i hun chep tak karah interview na hun tha tak mai min pek an lawm em em a, hei tunlai phei chuanin program neuh neuh in ngah em em a, chutiang chung chung chuanin kan platform ah inlanna hun tha min lo pe a, kan lawm em em a, i kal leh zelna turah Friday show te chuan duhsakna sang ber kan hlan che aw. Keipawh ka lawm e.